ole masa in clear tu te chibai ka buk le vek chuwa tuntuma chuan hei Aizawl khopui chhunga abik takin AMC area kan tia hian Tualthahna kan ti te in ngai sakna te pawh ni thil Rapthlak tak hi tun hnai hian a thleng chho zut mai ni a chuan tuntuma pawh hian hei kan hmuang hian Falkland Veng-a Tualthahtu a pum man ani ron ti le kul mai ni a he thil thleng hi a Rapthlak hle ni chuan mi tam zawk chuanin a kan lo la hrelo mai theia hei tun hnai a rengot pawh Aizawl khopui chhung mai ni lo AMC area kan tia pawh a Tualthahna kan ti te le ruang chhar te pawh a tam hle ni a hei wang hian fim khur a poimo tak zeta ni ani ta taka chuan mi zopa ngai kan ti don nge ni he tiang ina a poi an khoi mai pawh ni to lo nam dang kan ti te a kha tiang thleng khanin kanin chia pi na sa to box hi nen hian fim khur awan ngai em ti hi ril ruwa alang lo thei lo ani chuan tu tuma hian tu tenge Tualthahtu eng tika thleng nge ti te ka kha karon soi chiang don ani police lampang te a an ol man meu lo ani Tualthahtu buai kan tiang chi hi a thatin deuh thaw kar tin deuh thaw hian chui tur hi an nei zut to mai ani chu tiang khop chuan kan zoram khopui bo ruak pawh hi a theu neu to lo ani ti hi a chiang reng ani eng pawh ni se kan chiar zuyang October ni thum Mizoram Police 10 kumsani som pasari a anom pui thattu apu Manik Das chu Dumka District Jharkhand atangin an mana nimin khan Aizawl thlen pui ani he thu hi voin press conference a IGPL biak thanga chuan thu thar the dar tu te hrilin kumsani som pasari khan Falkland Veng Aizawl a zai rema in lua Manik Das Manos tia hriat te chung kwa ompui mangra chu anin lua chunga leilei khura phum ania hei hi Falkland YMA10 bongkon police an hriat tira April ni ruksani som pasaria thu buai zielu ani bok Tualthahna a thlen nu in Manik Das te chung kwa hian anin lu an chuasan nghala police hmalak na in ruang hi endik ni in at hi chana tho chham tia tarlan ani ron tikul mai ani he kan hmuangin nam dang an nia chon hei anin chunga leilai khuarin an phuma ron tikul mai ani a Rapthlak le ani chon kumsani som pasaria thil thleng kha alo ni dei to le nghala ni ati khan thu buai a kala police lampang tele kung lai Falkland Veng waime hruai tu te khanin an bo zui char ani ti khanin a thil engama dik lo do chu umani ti khan an zong ngat mai an chui ngat mai ani a to pa hetiang hian poi khoi tu te kha chu a to pa an rek chuak le ani hetiang Tualthahna kan tiang chi hi namdangin an thate mo vai po ni ro se Tualthahtu an ni miau chuan Mizoram police station ate FIR thelu ani chuan a chui kha chu an ti nge ngai ani chon hei tu na po hian a Rapthlak le mai a khatien thanu khan in chunga an phuma chon kumtam tak nuwa ti hian poi khoi tu te kha an rek chuak thei chau ani a hi wang hian kan film khur te po angai hle ni chon he tiang anga anin chung anga leilai khora in phum kan tiang chi hi Mizoram chunga hian hria tur hi alawang hle ti thei khopani he Tualthat kan ti te ruang chhar kan ti te he ti khop hian Mizoram chunga a thleng tamta hi kan film khurawan ngai em mi zo ni lo namdang tam tak hian min chia pia to ani ti te po hi a kan hriata zara te po khola ya mani thua kal chu mai te hi a him to lo ani ti te po kan hriata poi mo ne mi fel pui anom lai khan a mi sual engma ti hre nei lo hi tam takhi an leng vel ani ti hi kan hriata poi mo ne he thil thleng hi chui zui ani nuwa Mizoram police te chuan poi khoi tu hi Manik Das kumsom thum pariat Kisto Das late Amdari Dumka District Jharkhand mi fapale anupui Anjali Devi an ni ti hriat chua an nia katikun police te puina in Mizoram police 10 an mana nimin October ni sani somni pali khan Aizawl thlen pui an ni tual an thana chan hi chui chian mek zel ani bok haron tikul mai ania hei kan hmuangin namdangan that ania haulam taka thlir don chonin awangai poimo view lo na pokha om ve thei view ani Mizoram ni chong hleinem te pokan lo ti mai thei ni amaro chu he thil thleng hi Aizawl khopui chung ngei mai Falkland Veng-a thleng ani hi wang hian a Rapthlak ti lo thei ani lo ani chon ti hian aran thata aran phum bo zui ani a chon anin lua chua san khana han tlan bo zui ani a an te nom ngoi ni amaro chu thil dik lo mo Tualthahtu na kha chu police te hian ti hian an rek chuak tho ani chon he helai kan hmuang hian tual an tha chan hi chui chian mek zel ani aran ti kul mai bok ani a heti ang chi Mizoram chunga po thleng tura kan lorin phak lo ang chi te Mizoram chunga a thleng tam ber an ni chhauringot te po hi
ke ni mizo te poi kanin en fi avan hun em nam dang te hi kan bul ve la te hian an tam ma to te hi ani lo mo ti te po kan hriat kara poi mo ne ani lowa engemo nam dang ten poi lo khoya kan han chan tlat ang chi te ani vek bik hle nem asual an uma afel an ve tholom hetiang te chu kan trong kam te poi kan thla da ma thina lom kan lo ti zek zelang te poi kan in siam thada poi mo ve ni ti te po hi alang renga ni mizo po ni ro se mo nam dang po ni ro se vai po ni ro se TUALTHATTU an ni chuan police ten an phu to khrem na hi an penge nge do ra ni ti te po kan hriat poi mo ne chon hei mizoram chunga thalai te abikin mizo nula kan ti te po ni ya nam dang basangam kan tiang chi tam takanom to ni ya hetiang thleng hian nu le pa te po kha film khur hlero ti kha thuron koron pedu chewa heti anga kan film khur lo ra te mo alo thlen huna hian kan lom zo lo le thina ni ti te po kha kan hriat kara poi mo ne chuan hei vai ti khan tualan thata an ompui nu an thata anan tlan bawa kumtam takum sani som pasariat hil thleng kha hei kumin kum sani som ni palia ti hian an hret chuak chau mai ne apoi khoi tu te kha chu wangin mi zo ten chiat na Rapthlak TUALTHA te in ngai sakna te po ni kan to zel lo na tur hian kan film khur a hunani lo film khur mol ro ti kha karon cha du mol chawani chotuna kan mulai hi motor che sul kha ni hei ekovan kha in chunga tangin atlan liam thaurup mai kha ni hei hi karon soi chiang vele hrim do na ni lir thei che suala thi aron ti kol mai ni thlasom sani somni pali chhun dar so panile minute som panga khan silal siam moya kumsomli pariat pilal mingliani ma bok fapa chu lir thei na che suala a hliam tor lawin a thi thudon danin silal siam moya hian nimin khan ekovan kolasip atangin alei thara ni zana aleina ten an ronda voina silfai atum atinung chu atlan thut ni an soi an kom thlang sang taka atlan liama akapo chhon lawin a thi ani sila siamo hian anu puile afa te pathuma kalsana voi naktu ka voi ni angron ti hi ni zan lampang nimin lampanga aron chhuwa kha ria chon voi lampanga an vui don aron ti ni a zia lo khop mai reimi pui om thup na tang hena thlok liam thla kha ria a heting ang chiat na Rapthlak thleng ang chi hi hriat tur he tun na hian atam em mai ani chu wang tak chon mi zo te kan film khur engki ma hian a hun hle to ani ti te pokar hriat poi mo ani chon chiat tok chung ko te po pathian in thamuanin om pui mol ro se ti kha karun dil pui mol bok ani ti anga ekovan lei thar diai le ngal phe chu a wiom don hle ni ti kha a chiang renga ni ya an poisa nei chun zong te po khan an lei veang ti te po kha arin thai bok ani poni se pathian in thamuanin om pui mol ro se chon tu kan mu po hi pick up che suala thi aron ti le maya hi amak mol khop mai kan u nau tam tak ten hetiang hian accident awang ten nun na an chana hetiang han hriat hi chuan riru hi an wong ani pick up che suala mi pakhat thi pakhat Aizawl om ron ti le ani kan siarang ni thlasom cho nu dar so pani le mini somli panga vel khan sai phai le sai pumin kara pick up a che suala che sualna hmuna mi pakhat thi bengwarna thudon danin pick up hi sai pu matanga sai phai pana tlana niya khothang lama an tlan liam ani remlal nun puya kumsom thum pali sai phai chu vaireng te chc pan pui ani hnuwa a hliam tor lawin a thi postmortem ti zowa an khua pan pui ania vaireng te waime in kuang han tum sakani aron ti kul mai ania vaireng te waime te an fakom hle ne cho he kan muangin kong thanga an tlan lema haron ti le kul thina ni ya heti ang chi kumsom thum pali chawa upa ani le ngala ni ya kan me zau pui ngai mai heti anga chiat na hanan to ka nun na anan chan kar tin deuh thor hriat tur an omringot te po hi apoi vong ani chuan chu ti rualin kanin cha du na chu ni china ka soyang khan thei chena hian kan film khor te hi van poimo em mi zau mi pa kan tlem tel ti lau thei ani lawani rui hlau ten ti khop hian number 4 te heroin te heting hen mi zo thalai tam taka run chur me ka ni chu wang tak chuanin kan mi zo pui te mo ka mi zo pui te a thei chena chon film khur taka anun mang chho thau turin kanin so mani ya chon hei pick up che suala boral ta kan u nau te po hi akal san tak te chung te thian te po pathian in thamuanin ompui mol sela ti kha kan dil pui tak zet bokani